man lai hian phul rei nuam taka in te takte a chuan kutna thok tu nu pa re thei takte chu an oma an nu pa chuan fa an nei lo wangin fa nei ve an chak em thina kum tam tak nuwa chuan an du tu sam chu takin alo thleng ve ta hlo maya lo nei tu nu pui chuan fa nu hmeltha tak mai ani ta a an nu pa chuan an hlim hle ani nu jok chuan a pasal hena chuan heti hian asoya kan fanutan hian godmother kan zona tha in ka shia atia lo nei tu chuan ma se kan re thei hle chi a engtin nge kan fanutan hian a godmother tur chu kan zon mu theyang ti in alo changa anu pui chuan ikal chuak thelom chuan mi I mu masak ber chu kan fanutana a godmother tur chu ni ro se atia ti chuan anu pui na rut ang chuan lo nei tu chu akal chuak don ta a anu pui chu amang tha a fanutana godmother tur jong tur chuan akal chuak ta ni ma se van doi thlak takin mi a mu masak ber chu doi thiam bitar ani tlat maya ama chu doi thiam om to jong zinga swal chung chuang ber ni in an soi nge ani doi thiam pitarin lo nei tu lo mu chuan alo phur hle a so lo nei tu son fanu anei thar chi a chu du thu samani ole a tha tak zide a godmother kani anga chuan hun lo la tura kan na hi min chun zom sak don ani atia lo nei tu chupan na yin ti hian azota a hei pu a ifanutan godmother turi zong ani tiro adikem lom takin a godmother chu kalo ninge magic man dan tur te kalo zir ti rang atia lo nei tu chuan doi thiam pitar ne na chuan I rot na wang chuan kalom khop mai ma se ti buai che ka du lawani ti pa in akal ta ngala doi thiam pitar chu alom lo hle maya imol hle mai engtin nge ke doi thiam thil ti thei tak hi min har ngam juk ifanunun chu shom takin ka siam nge yang atia chumi nu maya chuan lo nei tu chuan feji ngil nei tak mai atoka a hlim hle a feri chu afanutana godmother ni turin angen ta ani chumi nu ni rei lo te a chuan notelom na le aming phuana hun chu an hmangta a feri po chu alo tel ve a note chu mala soma ilo puitlin huna chuan ati mek lai chuan an be se lo lutukin doi thiam pitar chu alo lang ve thut maya helai mun chu a phur om don hle mai engtin nge somna dong lawa ka om thei jok ma se apoi love invite tan thil pe karon ken chewalom he nau piang hi an chia kalo e atong thei lawanga adam chung hun chu lungai takin amang bokang chu shemna in tuar turani chu atia ama chu abo le ta ngala doi thiam pitarin an fanu an chia alo awang chuan lo nei tu te nu pa chu an lungai ema an chap tamaya feiri chuan an hena chuan heti hian asoya pui ka ti hle mai atlai lu tuk to ni an chia alo felvek to sia ma se su thei to lo mai la mal kala som ve thei thawani amhangai dik tak aton huna chuan an chia hi hli ani ang chuan sambuang moi thakle he rang ka chak sakor bak che hi ka pe ange hei chau hian a sambuang chu atan thei don ani atia chu thu chu a soi zo vele chuan feiri chu akal bo thangala lo nei tu te nu pa chuan an fanu hmenga tan chuan aurelia iti in an phu a omjia chu sambuang mei cheno pangti na ni a ti chuan anu le pa te hmangai na thlazar hnuaya chuan aurelia chu alo thang liana a hmel tha ema sambuang sei tak tle siau mai chu aneya ama ero chu doi thiam an chi ang chuan aurelia chu atong thei talawani anu le pa te hne na tangin aurelia chuan achunga thil thleng le an chia don chu ashita a alungai hle a ma se beidon mai chu atum lawa atai mak e mawangin puan ta te azira athiam thuai boka asam chu athang chak ema feji in sakor bak chi apek mang khan atan thina azam tan na chula tan amang le thina ni nikha chu ala siam sa jong chu aken khoma anu hne na kalpuin bazar shal sak turin angena afanu them thiam zia amu chuan anu chuan makati in ahlim hle a heng la te hi an moi tak zetani bazar shalatan chuan awi om e mai lal ina ka kenganga lal le lal nu hne na thil pe ka tan ka wa hlan jok ti ang ti in angai tua ti chuan afanula siam chulal ina kalpui tur chuan akal chuak ta ni chu thi lai chuan lal le lal nu te fa pane chun lal fa pa durian chun na dang lam tak vein na sa takin adam lo me ka englai pu in khuma amureng mai ani
lalti nupa chuan doctor thiam ber te kovin damdoi thatak tak enkol ni ma se omzia omchuang tlat lawa chu chuan lal le lal nu chu ati be dongin an lungai em mai ani van nei thlak takin feiji thil ti thei tak chuan lal fapa chu akan ve ta hlo maya lalti nupa chu heti hian ashila nula hmeltha tak mai sambuang hmanga siam la in lal fapa kor tur siam ula ti chuan kor chu ha khuna alo tha chuak mayang ati a lal chuan feiji ne na chuan ma se chu thil chu khonge kan zon mu ta kang alo ti a feiji chuan mi tu emo chu nula sambuang hmanga siam la chu kengin heta hian alo la kal dona lo le sakula lal fapa kora in lo siam don nia ti in a chil le ta a chumilai tak chuan chia hlo nula pakhat chu pindan chunga chuan alo lut ve chi a nu pakhat lakeng chu pona a mek thu le lal ne na alaken chu hlan adu thu lal ne na chuan asoya chia hlo nula thu soi chu lal chuan alo ngai ven hle a lakeng tu chu lal ina chuan lu tir thwai turin ashila ti chuan orilei nu chu alaken moi tak nen chuan lal in chunga chuan shwai lu ani a chu chun hu chuan lal ti nu pa chuan be se na sang tak an nein an hlim dun hle ani orilei nu chu lal ti nu pa ma a chuan dingin chibai abuka an hne na chuan heti hian asoita a lal ber le lal nu za tak hei hi ka fanu in ama sambuang nge changa siam la ani a in hne na hian pek che u ka du ni ati a lal chuan hlim takin alo changa o kan valom don ve avan van nei thlak tak em lal nu nen khatiang thil kha kan lo zong me ka chin alo ti a lal nu chuan rang ka chakle tle reu tam tak lom manatan kan pe ang che kan ro om na chuan kan chia lo nula hian ashwa yang chinga chuan i du za zat ila to mai don nia alo ti ve boka lo man ro pui tak pek an tiam awang chuan orilei nu chuan lal ti nu pa chu lom thu ashil mol mola ti chuan alo man don hlu tak nen chuan orilei nu chu hlim takin a hota a chutarang chuan lo nei tu te chung kwa chu an lo ho sa ve ta a an nu pa chuan an hlim dun hle a tuna chuan an ni tin kho sakna atan lungai na chan tur an nei to bik lawani orilei sam hmanga siam kor a hak vele chuan lal fapa duri an chu chople chilin alo dam tak ngala chu chuan lal ti nu pa chu ati hlim em a an fapa hne na chuan thil hlen dan zong zong chu an shila akor hak lai chu nula hmel thatak sam hmanga siam ani ti le ama ti dam tu po ni ti asha chuan lal fapa duri an chuan makati in alom hle a korthem chu romolatan a hlepthla a van ni na thlen tu tan ti in englai pu in akeng reng thin ani nikha chu lal fapa duri an chu ram hnoya len kwal vel tu min akal chuaka hunrei tak nuwa akal chhual e voi khatna ani awangin nuamati in aphur hle a ningmi alawin chak takin akal sau zela hun engemaw chen nuwa chuan akal thui to lu tukani ti a hre chuaka a han hoi kwal vela hona tur kong a hre tatlat lo maya a ril ru buain a hlau thong hle a chutia mang ang taka a umlai chuan thok le khata englai po a ken reng thin a korthem chu alo engle sep sepa akor ipte tang chuan a thlok chuaka malam panin a thlok ta a chu mu chuan lal fapa durian chuan a zui vata akor them chu ala thlok char chara lal fapa chuan man tumin a zui ve zel boka mak deuh main akor them chuan ram hnoya tang chuan a hruai chuak ta hlo maya phul rai nuam tak ori leite chen na hmuna khan alo reng mai ani chulai hmun phul nuam tak chunga chuan nula hmel thatak sambuang moi tak nein puan alo ta lai chu lal fapa durian chuan awa hmuwa makati hle a ojilia in a hmu ve ma chuan thingbuk phena a biru vata ojile chu hmel tha ati em awangin a thlir ta renga ma che orile chuan a hna a chuan a ril ru a pek em awangin chu alo shemia alawani feji in sakor bakchi a pek mang khan orile chuan a samse tak chu atana asam tan na nu chu kormoi tak siam na turin la a siam zela chu hmu chuan lal fapa durian chuan makati ema asam buang klemoi tak mang zon la asiam ani su ama su kanun na chan chuak tu chu ani thei mai angem o ani ngei karing ani ti in ama chuan aphun molmola orile chu ama tidam tu ni ti asha chuan achunga chuan alo min a hmangai ta hle maya orile lampan chuan akal tangala a hmel thatna chuan a hip na chat em awangin
akal na kong po in lo lekin a thlir ngoi ngoi maya chu wangin orilei bula thlen chuan a dor hluta zot maya orilei ma atak chuan a letareng maya ni hmelshiat lo a hmu awang chuan orilei chuan a lo hlau hle a atlan cheta dai maya doriana chuan an in thlengin a zuya pona chuan orilei nu le pa lo nei tu te nu pa chu an lo dinga doriana chuan chibai abuka chibai ule pi le pu te u lalfa pa doriana kania tun maya khan nula pakhat sambuang moi tak nein phul chunga puana ta lai ka hmu a in fanu ni le ni lo min shil theyem ati a doriana thu soi a sha chuan thil thalo enge mu athlenga ni ringin lo nei tu pa chu a hlau thong hle a chu wangin lalfa pa chu dot a shilta a lalfa pa heta hian nula sambuang an lo tlat mai kan nu pa chawin he ina hian kan cheng ani ati a lalfa pa chuan lo nei tu hne na chuan ma se heta lo tlan na hi ka hmu bok chi a asama tanga siam kor wangin kadam pha a chu wangin ama nge mu a anne na lom thu soi ka du ani ati a lo nei tu chuan poi ka ti hle mai lalfa pa ma se kan nu pa hian fanu kan nei tlat lawani ti in lalfa pa hne na chuan a soi le a an nu pa chuan lalfa pa ma chuan kunin an mang tha a in chunga an lu santa ani nula hmeltha tak chu a hmu thei tak lawa wang chuan lalfa pa chu lungai tak chungin akir le ta a ama ero chu a beidong du mai lawa ni tin akor them chu kingin phul rai nuam taka chuan nula chu jong turin akal sia thina phul chunga inte takte a chuan nula chu a chen ngei a rin thlata wangin a chang ran thina ma che orile chu a in lan du mi a chi lawani ni khat chu lal in a kirle atum mek lain korthema ken chu abawani ti a hre chuaka azong ngal wata mun sang sang atlan kwalin khothim thleng po in azong zela chutia athil bawa zonna lama chuan tipal thil thu in orilia in a korthem a zui lai chu awa hmu fu ta hlo mayani lalfa pa hmu chuan orile chuan a hlau le ta hle maya ran chiat mai a hantum le ngala ma se lalfa pa chuan a zui wata orile ma chuan dingin heti hian a soita a min hlau ma ta chenula lalfa pa doriana kani e na nakhir khan tak ka veya chuan isama tanga siam kor wangin kadamani chu wangin lom thu shil che ka du mayani ti na che ka tum reng reng hleinem i thian ni ka du mayania enge i soi ve don ati a engma a soi ve theilawa wangin orile chu alungai hle a han tho huai ringota orile i angoi renga wang chuan lalfa pa chuan makati hle a thil diklo a omami nge ka thian ni chu i du lo jok ti in orile chu a jota atong thelawani ti lan tir nan orile chuan a ku chu thingin aka chu a han ko ka lalfa pa chuan thil jia chu a hre thiam ve ta a orile hne na chuan i tong thelawem ni ti in a jota orile chuan lungai mel takin alu alo bungata lalfa pa doriana chuan apoi chuang hleinem chu chuan thian kan ni na adal chuang nang alo ti a chu ta tang chuan doriana le orile chu ni tin an leng chuak dun ta chi a doriana chuan thon thu chi sang sang orile chu a shil thina orile chuan ngai no mati in a hlim pui thin hle ani doriana atona tang chuan orile chu a hlim ve so hle a chu chun hu chuan anu le pa te chu an lom em a chu wangin an fanu le lalfa pa doriana in kompo chu an khap du lawani ni tin an in kom tak zia chuan zoi zoi in an lo in hmangai ton ta a an hlim dun thin em a ma se doi thiam pitar chual deuh khan a magic globe mangin alo hmu ve vek maya in hlim dun hle mai mo in hmangai na chuan engchen nge adayang ilo enang miang an chia ka lo le ache la I kai le huna chuan isam itan le anga chuan I thingal don ani ti in orile chu an chia alo nun le ta ani atu ka chuan orile la kai pui turin lalfa pa doriana chu akal le a orile in la han kai tan ve le chuan la kai na khola hui thala chuan akut chu a chhun pala chople chilin ha atlu ta ngala lalfa pa doriana chu a hlau thongin amang ang hle a orilia engthil diklo nge thlenga engtin ngei khongai takin lo har ram te ti in a au chula ma se orile chu a har theilawa a hmelte chu adang vek to mai ni chuti lai chuan thok le khata feri fel tak chu alo langa lalfa panhe na chuan heti hian achuya orile khan doi thiam sual an chia atwar ani kha akuta tang khan tur I hip chua chuan
alo har chuak mayang atia chutiang thila shila wang chuan dorian na chuan feiri ne na chuan lom thu alo choya feiri chuan soizom le a ma chiang mun takin ngai tu ala tur chu I hip chuak ani chuan nangma hian an chia chu I tuar hlo theiania atia dorian na chuan ole apoi love ka hlau hleinem atan chuan thil engpo katimayang atia ojilei bula chuan thing thi in ama chu apoma akuta tur chu a hip chuak ta veka chu wangin ojilei chu chople chilin alo har chuak ta ngala ma se chu ti lai chuan dorian chuan an chia chu tuarin ni khoshi lovin a vele ta thunga ojilei chuan pueti in alunga ema a chapta a kalal fapa enga tinge ka an chia chu phur I thlan mai le ti in a chap zoi zoya ami tui chu dorian bianga chuan a far kau kau maya magdeu main dorian chu alo har chuak hlol mai ani dorian alo har le ta ka wang chuan ojilei chu a hlim hle a ilo harta e kalal fapa olal pa kalome ithita a kalo ngai mana chin dorian ti in hlim takin a au chuaka lal fapa chuan tuna chuan I tong ve theita e kawan lom tak em alo ti ve thunga chu orilei chuan alo ngai tu changmi alawa a tong ve thei to ti a sha chuan makati in a hlim hle a ka tong thei tak tak ani hi ka hlim tak zitani ti in hlim takin a au chula feiri chuan heti hian alo soya inuna I hmanga ber I ton to wangani e ojilia chu wangin I an chia ka hli ani to ni atia ojilei chuan ole kalome kalom lutuke atimol mola chumi nu chuan doi thiam pitar kha alo lang vele a thinjim ema engwangin nge ilo la dam renga chuan I tong thei to le ngal ka an chia kha engtin nge hli ani thei ti in a ang ngal buana lal fapa chuan thinjim takin anena chuan heti hian alo soya chuan nang hi doi thiam chual tak orilei an chia lo tu chu ini ti na nim o atia doi thiam pitar chuan o ni chiang nge mule chu enga tan ngei ti engei ti thei chuanang kha min za lawa wanga shem na ni kha ti pa in a magic tiang chu a hanwaya orilei chu an chia lo atum le ta a chu vele chuan feiri chu alo tong chuak wata atok to via ve kalau thlir mai don to haulo che nia he nula hi katina tir don mi alo che ni atia doi thiam pitar lam hoi chuan a magic tiang chu a hanwai ve ngala doi thiam pitar sual tak chu vai vuta a chan tir ta ani dorian le orilei chuan feiri ne na chuan lom thu an soya atopa chuan doi thiam pitar sual laka chuan an zalen theita ni chumi nu chuan lal fapa chuan orilei chu heti hian a shilta a thil pakhat shildu deuh che kaneya voi khat ka mu che tang khan ka hmanga ingal chi a kanupui ni turin ka du che ni orelia kanupui ni chu I du angem atia orilei chuan o du e ka du lu tu kalom ti in alo changa ti chuan an pahni chuan orilei nu le pamal somna dil turin orilei te ina an kalta a an fanu tong ve thei to ti an sha chuan lo nei tu te nu pa chu an hlim ema lal fapa le an fanu te in ne chu an rem ti ta a ti chuan orilei le lal fapa dorian chu lal ina ro pui takin an in nei ta a atopa chuan nula hmeltha le taima ril rupau khau em awan doina awanga tlom ve mai du lo orilei chuan a hmanga iber tongin adam chung hun chu hlim takin a hmang ve ta ani